Ale zan in thenga hun fra hun dom min petu kan pathian cha fakin omro se Amen. le zeina kan thu pui tur kha chan tla kanun te nia le ma sa in thu ma te han nei la thain ka ria hai lo lang ve tura kan soi khal an lo tilang telani ti kha ni sela a chuan in lom tu se tur tam tak kan na ya kan in nei na chung cha Beijing group family te le huai tu te number zong zong te in za chunga lom thu kan soya chuan zoom te pawh ni se kan hmang theia te khan ram na taka tangin kan chung te lampon min troi om theia che chu zoom kal tangin kan lom em ani ti khan ni sela chu mai pia chuan lom puina sum fai te kan dong a chu mai ba ka certificate te kan dong ani chu chu aro pui hle maya alom oma Beijing family huai tu te number ta zong songa chunga lalpan man somin kai hui zel chero se ti he kan lom tu soina ni sela lom tu soi kan thiam lova kan soi tok chuan lom lo thua kan chuanga atoba kan in huang ti kan hlawa chuwang kan lom khom mai nga azwa chunga kan soi nge tu nia soi lo tur kan soi si thang zong songa kan lom thu kan soi ni ti kha khai khom nan kan mang mai don nia le kan thu pu ya lun don ta ila thì khan a theni chu claim kan lo in som tir to mai tu ra kai ta tro thì kha tha jana han lo dal palange le bible bung chang hun hiami mun khat chaw chiara nga abak chu tu dal zirin lak chu kan tum do na nia jeremia bung som thum le pathum chang chang thum thu chau hi ingai thango zone jeremia bung som thum pathum chang thum thu chau hi mi awla ka changang che thil ro pui le in thup i hriat ngai lo chu ke en ti rang che athu kan chialal pan kan zatan mal min som sak lo se Amen. le zena hian chan tla kanun tinia zau takina soi thaya chun tiang zinga kan thur tur le kan ngai tua za hawata na ka than chu kan thur bik tur chu itiang trong trai na chung chang hei chau hi thur kan tumanga adang peng lo hrap kan tumanga kan lo peng ani pal ero chuan peng thui lo tura ngai taila te ma harwang dewin i peng to ni ta polo ti taula thai ka renga kan soi tu le vium ti kha a lo oma le trong trai mi tam takin kan buai na nia kan hriat ta hriat a chu enga tinge engwange ti hi kan trong ka tanga chuak thin trong trai na chung changa poni se engwange enga tinge le a chan le ti hi kan trong ka chuak thin le kan ma the thin tlang puini chumi om zia chu enge kan ti chuan kan trong trai reng regin lom tu soina mo thil dil na emo thil ngen na emo chi sang kan dir thin pui na emo chung chu kan dila enga tinge engwange kan ti chuan kan bei sei anga thil a khen lo wangin ali tlang pui chu kan furbut bot tura ngai la rei lo te kan soi tura ngai tai la rei lo te kan te da kar khat kan soi ji maya do soi mang te kan anga tero kata da rei lo ya in ta da lo rei thi di poi lai ber chu ni ka ria soi toy kan tum ram kham do ni zeina hian cho wangin hela ya hian a chan chu kan du angin a then lo awangin enga tinge engwange a chan ti he kan zonga kan dap thina ni chu kan hriat masakatan kan dua kan soi ni sela chu wangin chan tla kan nun hi apoi mo ema engwanga poi mo nge ni kan ti chuan chan tlak lova nun hi a om ve bok ani ti he ni enga tinge thil kan ti kan soya zo na te enga mo kan nei to phot chuan engwange thil omo om ani awa ani lo ve pon kan nga the lo wang lam ani tlang pui chu om je taka chun kai mani du dan le kai mani bai sei dan le kan mo ni kan hriat dan thil a her to si lo chuan chu zo na chu alo chuak zo ani ti he chu kan thu ma te po ni se trying ka ria ma na mi pakhat a ming chu soi lo ila chu anin
upui min tia min zota thil zo che ka duwa min tia ole min zota che ni ka tia chu mi han zota ka bial pa hi ti ka pasal tur dik tak ani ngam le ti he pathian ne na ka dil tluk tluk maya ti ni chu pathian ne na dila ama hi katana lal pan min pe kan yang em ti he ka dila ka boy pui ngar maya ti in asoya chu en ting nge ka dilang lal pai ka fiang le ti he ne ron rona angai na tak ka khelo khup mai ma se thil pakhat hriat taro ka nei ni ka ti ni chu he le eng chen nge dil to ka te kum khat deuh tho ka dil to ni atia arin om mel le maya tha in ka hria nu pu tan te po tha hial tu ra ka ngai ni kum khat chung kha khat ti tak maya han dil le apasal tu ni lo dil chungarin om taka om thei kha a lu kim kim nget tak pun ni si lo khan alo nget sa kim kim ka lu the mà sẽ chán na mu thei lo wa enga tinge ti ni zota abuai anun abuaya amang angani chulai ta ka mi zota ka chan chu enge ni ka chen enge ni chen a chan pakhat chi ka hria chu ka hilang che ka ti a chu a chan pakhat chu enge ni kan ti chuan a thil di la khan lalpa hria tirna abai se ya lalpa o lang abai se ya chu ti chuan khati chuan ti abai se a theng te si lang enga tinge ni ti abuai na le aman anna ani a ma se ka khilta ka chu enge ni kan ti chuan a thil di la ka a chan tlakin ama ka anunga yam ti zo na helo chuak ta ni chu ani le idil ngat ngata idil na pa ne na apek thei tur khopin athu izomin ata lalpa tan i hun i bang thiang him ngai lalpa tan fiang real te nei ngai mi trong trai yam lalpa po na hun in nei ngai yam ti ka zot ta chu ti lam chu ka boi pui mi alo man ma se ka trong trai min chana tur kong ro chu ka ngai tu na san le atia a boi phare ngan kan thil dil kan ti kan tu na ai nga tinge eng wang nge kan ti om sia ta ka chun kan dil kan nge na sumi chan tlak chun kan nun kan uluk le si lo ba apet tlakin kan nun kan uluk le lo ba apet tu du dan kan nung le du thin lo ba so kin enga tinge ti in kan mang anga kan boi thil chu kan soi chu tum lai ta kani ani pok chu ka khil ta a voinia ithil idila ithil dil na pa hin apet tur ko bin inun i uluken lalpa tan sualte i ho ve em lalpa wangin mo lalpa ne fian riala te in pol nga yam le i be nga yam le i du zong riwat maya khela ti turin ne lawi i du zong pa thei tur khopit inun i uluk anga yam kanin ti ta a to pa chon voi khat ma miron zot le to lova afilim ta ani ome abial pa tan chuan abak kan soi thui to lowang min har satna non soya ke ngi chu soi ho jang kan lo soi thuak le thia chang kan ming soi chang kan na ya a boi thak thi khop maya khata kan to bang om zia kan man thiam war in karing tro ti khan kan thu pui tur chu khate kan man thiam chon kan man thiam lai takin du tok tamai tai la chu kan fia thamai lo mo te ti na te kan ya kan soi tam chon kan bowang ti te ka lawa klema zong kan bel don ni le kan nun uluk apoi mo kan nun hi engwanga uluk tur nge engwangin nge su voi nien kan hriat tur apoi mo ni thil pakatam chu khovel thila chuan kan chan tlak ni tur po hian tro kan nun kan uluka kan film khur ve em chumi kan hriat thiam the turin nula tlang wal na konga tlang wal ho tan ti te po thei ve ta nual gon te po hriat the tro nula ho tan te po te ti la kan hriat thiam thei dan ol samber tur chuan nula tlang wal na chung changa hian te khin kan dua chu a har em a khovel la ba chuan chan tlak ni thei tur ko pa kan nun ulukhi a hau takani ma se a hau tak zo hai kan thei fu pa ya kan tlin fu in ka hia taro pakhat na chuan ka soi du chu kan nula te bula tlang wal tan soi don ta ila taro hei chan ro da te han oma soi chan do te po thain ka hria nula la ma mo ofek kha kan do la ni taro ma mo ofek kan tlang wal tan kan ti bi kan tlang wal ta ra chuan kan mai chia kan duate kan mangaya bia thu kan la na chan le kan bai se ya an chan na ma kin kan lo om thina chu ta chuan a then tam tak chin lo na tam tak kan na ya khovel thila chuan tro
pakhat na cho mel that ta pui hai ve ni hau ta khop mai mel chalo hi chu nula he min chang thadu uvak lo khovel thila chuan kan nun uluk le po ni la kan mel in la zir lo fo chuan chan plak kan lo om lo fo the nol kan nan ni le fo then taro apa hi na chuan lei tling ngai he ke ma ni ang da ulaka fit rukhi in chiret velin ka thing lawa in chi sari zo min chang chadu mang vak lo chu ma kan sei ve de te ko angai thi ka to ka ta ge mo ka tang se zewin ka khia ka de than lo chen lo sei lo phone pa khana kan lut nal don ya phone pathum kan in chopa chikan in chopa a that lo chen kan thla zung zung tu ra ngai o zei de te hi ngai ve ni kan zei lo hi chuan in a ti ngai na om lo mo chu wang chuan zei de te ngai a chu mai ba ka sum nga te ngai thi o kan an min chan na bai se kan nun uluk rungok mai poi atok zo lo khopela chuan chu wangin an thoi te ngai em mai ni o sap trong taka nga gu lo ti si lo ni chu taro chu wang chuan an thoi te ngai ya tun lai nun mila nun dan thiam te om dan thiam te angai fo thi chu wang chung khovel thila hi chuan an chan tlaka kan nun kan uluk em la hian alang lampon lam zong zong po hi akin chang angai fo thi ani chu har sem ema ma se chu mi har sa tak chung po chu khovel lama hian kan uluk le kan bai ram mama kan ti ram fo thi kan nun kan uluk ka thian pat bo ka sei fo thi kha amai mai chia oma adu ema anai thega tur twin kum khat chu ka piang thara ai khom pluk mai ani amuai kha we kho mai anun kha wa uluk te lulem amai na arla kha aron chan net ve the tur anun a uluka awong thiang ni ma zu ain lova zial te zu lova in khom te ma a sunday school kai kim lom man podong hialin ka hia ma si anai ta chenga cái tê đó gì thuộc thiên miền tiếng đấy uống lên in này dám tăng in re thua tăng in toàn số mấy nè cái sợi đồ ông gì tất cả chùa anh chăn nó một tuổi lệ đông sống ông tuổi hiện cắn mùn cắn uluk alo ngày gì cắn man thầy gì cắn lời bua sợi thầy gì nhỉ chúng ta chuẩn cắn bấy đồn trang alo ông chuyện tao chú cắn bấy đồn chuẩn cắn em mà thì ông cắn tịt hiện này mà sẽ thiếu bạc kan ngày tua mi là chú sumi te kan mangai te kan mangai bia thu kan lana an chan na kan bai se ya kan lo ma ngoi lai hian chan tlak la kan hian min chang tu turi kan ti khil hai na to kan ti kan khet tel bia poi moi ka hi taro chu lai chu poi moi me ma chu mi ka soi koi du na lai ta chu enge tinge kan ti chuan pathian thu a hian ni pathian thu lal pa ne na thil kan di la kan ngem thi na mà sẽ chan tlak mi lo hin kan nun kan uluk lo ba kan du kan po ta kan du kan soya kan du da hin kan lenga kan ko sa tamai mai thi ni min dil ve lem sia pe tlak na nun na nung le du si lo ti kan pathian thin poi a ur pe kan lu oi lo ba enga tinge ti kan lo rum ve la hi kan chunga hin kan lal pa thin ur a thin ur sok lo mo han ngai tua chiang ma te u dil ve uk si ba mo lo din mu kan ding tlak thi alo dong song tu ta an tur zia mai chu awang chuan nang le kein kan fiat tur poi mo dak ta ka chu enge ni voinian chan tlaka kan nun uluk a poi mo zia ani kan fiat a poi mo le in ka fia pathian ne na thil kan dil thina tluan na te kan dil thina Chrisel na te kan dil thina malso ma te kan dila chung ku a te trong trai da rang thil kan dila hian mà sẽ ở lâu chen lo tam tak ber ero hi chu enge chan ka chun sumi kan dil na anga chan trak turin adil tu a hian kan mun kan uluk lo fa chu chan thei turin kan mun hi awak chuak dei thina bun da alo kal thina ni mai chele er partin lorin tiang de lek on tro
pakhata ba chaya a chai min te te pakhata lo ba ti le mel thap yang mai lo reng me pakhata het nei thei lo pek tak tak thei lo ma ngai na fula dong tak tak thei lo ang hi in ka ria chu bang so voi ne pon lal pa ya ne na kan dil na le kan ngen na kan bei sei ang mutu hian kan nun kan uluk angai le chu chu kan lut tang thupu ya o thupu ya kan lut nang kan soi sei don lo ka ti kha uluk de ngai khai la trong trai na chung chang thil di la sumi chan na mutu hian nun uluk apoi mo zia thu hi ni sei la ka thur bik tur chu adang ka thur don ro chúa vào chuan kan pathian ne na hian mi kan bei sei mutur hian kan nun kan uluk le angai chumi ko nga chuan tam takin an soi thina an soi dan tlang pui chu then khat chuanin chu chan tla kan nun the turin sual a hi kan ho le turania sual ziate mo thil sual ho tur le do tur kan ni ziate sual ziate that lo ziate kanin phil cham chi thina mà thế chú à công ty in ta khát lâu say nạn nhân chú in khát lâu tour các tin hậu lâu với nên lâu pa nên nó cần điền nó lại cần nghe nó thế chán ra cần đi thế turin sual cần đâu turin đi làm gì soi uar cái tum lâu chú ai chuan với nên real drum chân chín đàn lir soi cái tum lâu mà puar đàn chân chín lir đi kia cái đủ rồi cái đó thì mình sual zia mi zia rồi mà cái kia tiri với nhiên Bible mình zir tir tu mani tat lo ka khia chu wa ka soi ve du zo ka ta chu enge ni với nia hi cheng thil sual nge ka ti enge thil sual ka ti em ya in ngai tu ai chuan với nia pathian thu a hian ka lo mem ti kan ngai tu zo tu ni ti hi ni chu apoi mo lai per kan trong trai na po chan tra ka kan nun kan man dan tu nge kan kho sak dan tu kan ngai tu dan tu zo ka chu ta ka chu ni chúa vào nó Corinthon thì bung lâu đâu Corinthon thì bung sòm trang nga trang li en chuan ngày tua tin reng pathian hiền nó dal tua thiên sáng các tụi chúng chia tin Christ đã thua nó sala quay turin min kat chúa vào các chúa với ni à hiền cái real rua hiền anh nghe cái ngày tua china anh hi nghe ông chin lên sual sựzus in su thil sual ti su pathian du so lo so i thil di la chang lo cha ti ka tum lo bin dia yan chimi chan tra kan ni the du ri voin ya pathian thu a ka lo mem kan di la ya du so ti in a kong ka la zo em sam siak tu chu i thu hi ka ke tan khom wa ra ni ka ko tan e ti in min thila chu kong a chan kal kalem kala zo em izo hot ani chuan voi ne chan tlak in kan nun kan manga chan tlak nun kan nei zo pinani chu de poi mo lai ber chu sual ti lo tur lam kai kan fia kan in zir tira chu akong ni in ka khatak lo chu va pathian thu a kala o mem ti in kai ma ni lam hi kan in zo tin kai kan fia zo turani chan chim sha zo na bum som le panga chang sri en chuan nang ni kai mai om renga ka thu nang ma ni om reng phot chuan in dua piang bil ru ti chot in ta tin om zelang atialom voin lian kan dil nang le kan ngen nang hi lalman ti min ti ma se kan ti am a thu a kan lo mem chu thu a chun pong kan la pe lem kan lo bo san to nge chu zok chu din voin ya cha da kan om chin lawa kan nun lam pang hian a lo kal san le ta thin helai te min kan peng don nun chung changa hian kan ngai ne fo thin tam takin chu bangin tak sale inep tur ti te kan soi fo thin ma se voin yan kharau mi ran na pathian mi ran na pathian na tholo lan na lian per chu enge kan tak sa body hi ni chu bangin in kharau in real in tak sa apuma hum hima om the turin ti nga tin min zir tir nga thumani chu bang chuan helai hi han soi tir kham kan dua kan peng jok du ani chúa vào chuan kan tak sa hin lalpar cross ati seni min lei to a mana lei in ni to asin sumi mana min lei to kan tak sa chuan khoi muna om tur nge amma thua amma kan om tur ani ka tharau om lom ti mai chi ni lo ateu lo tu tharawa chua chuan tak sa chu thi ti bible in a khang don lo a ko pa ni chúa vang tharau poi mo ber ti tia soi tur lo harau missionary kalin la bulavanga ma chawin tu ma bala khillo chu anga chon engting nge kal thin
akal tel lo kan telo he tak sa body hi alo lan na le aman tura anum bela se madu ta adin ani e ti hi kan hia da poi mo te lu le chưa bằng chuan lom với niên chan tra ka nun a hian enge poi mo he tak sa body a hian i dan azir hian pathian mi kan ni le ni lo tilang fia tu ani ya pathian thu kan om lo tilang fia tu chu kan nun dan ta sa ka hian ni chu ni he zoom in khom ru got po hi a then tam ta in khom poi dang lawang zoom ka in khom de then ta chun lal pa fak ni a ril rupu in ni anga a then chun lal pa fak po ni lawa in khom ho mai pa ya ngai an om mak deu chu in om ka ti ho lo ya ma si in om ka ring ti tak ta ti po kan om ka ring chu me ka soi du na lai ta ka chu enge ni voin nia lo lang kai ma nia tu na thu me ka ti apoi mo hun lai ta kan voin yan kan mu ve lo te hi pathian mi arin a thale mai tin tu ma kan soi thei lo ma se sa ina lo in khom te hi voin yan kan nun kan ul ka su chu san tla kan nun kan nei na ni voin yan mu mai thei du ti thei mo phim em thei zung hung pia wa zung ko ti te po en vek thei kan nia ma ni khum zai zo la tui ta ka om thei kan ni vek mi be thei kan ni vek ma se chu ngai chuan chan tla kan nun chu luk ta ka athua kan lo men athua om chu enge ni voinen lan ba du zom chu enge ni ti ngai tua thin na taksa om thin te ni lal pa na chan thin chu mana kol etiang o kol a son voi khat chu thalai de ya thu soi turin roi kania chot ni chuna thu soi tur kania chu ta chon kol bethel an tia son sak thara son kavaria ka chu ta chon ga imbu saya thu sian ta me tlai a hen ke ena o bo hu purom ve heta zan ni khatan ria chu purom le me ka tia ma se ka imbu saya tlai alo theng chuan tlai alo theng chuan pathian ne na ka tong trai lal pa hen thu sian ka hen min veng la min se thei tu la ka hen min veng la I thu ka imbu sai the turin ai thalai te ne na puang chuak tur kani a pathian ne na kanin hla na pathian ne na kadila chuta chuan lalpan min venga mal min soma zira pa pakhat mai min se wol reng lo kasil vera ero chuan an tam mu thein an om thunga ma se chu environment chang nge chan trak in na thuwa ko ma ka in bua saya atan lalpan midang ta nung duro min ti korina min zia sa kagin anu na chu kai ma ni ta nung to la ba kan thi aya chi a tho le kan nung to so tu ni mi song thi aya ti ni tiang chi khan chu ko ong da la chu lal pa thu ne ai mi la ba gi chu ta chu ko tong ta da cha ni no ma se thei la ka min ven hi mani chu ba chuan chan tra ka nun hi ba poi bo te lu le chu nun kan uluk si lo chu I thil di la I lo cham pho ga enga ki nge ti in rum chi da mi iso tanga evan ho te iso tanga tu hil tu ho te iso thina ma sia chan om chun bera chu thil I di la adong song tu la ma hi dong song thei tur khopin in bua sai lo ape tu la ape thei tur khopin kan nun kan uluk lo chu wang in chan tlak nun kan om lo awang in chan lawin kan om fo thi chu wang in tun huna hian nang le ke po nang ni cái mai om prega ka thu dang ba nia om reng phot chuan a tialon in dua piang dil ro in tan tin om zelang then khat ten lo wor le tu ka a then khat chuan min zo ta helai thu ro pui ka ti le bai o pui du pakhat ka de ka dil ka la dong lo me tia e ngai dil ka tian nu la pakhat e u dil lo ni in a voi khang ve khop mai nu la pakhat thi lo dil ani ala ubel chave tak buka ma se ka kalal pada pelawang ka ti ni mialo ma se enting elal pada pek dan ni ang le ti chuan khami adu em pe thei tu chu lal pa ni a lal pada pek du thin da chu a thua om rang thin te ama nen om rang thin te kham tiang da ka alo pe du thina om dan chan pra alo ni zok na tat me ya chumi ni sil ba kan du rungak mai kan lo ti a hi hei chan tlak nu na lo ni lo ba kan nun uluk apoi mo sia trong trai na po kan ti ni lo me dro ka ril run ka trong trai thulom ti mai chi ni lo
kan ka ne kan chu apoi mo chu wangin min thin lungin ringa fel nan muwa ka inan tada chan dam na anu bok thina ti he chu wang chuan he kan hria thiam poi moi ka hria jakama bunga chang som le paruk kan en chuan mi fel trong trai da chuan thil na satak ati thin ati kherani trong trai dan thil na satak ati thei ti kan buai puya ma se ati the chan chu mi fel ati kherani mi sual ati lo mi fel ati hi nge ni lalpa ti thin te athua om thin te athua om ke pen thin te anung zui thin te chung chung mi fel alo ti le chung tiang ni si lo ka trong trai thil ti thei achaka lo man ye kan soyang deuh hikin kan hatong tro ati thiang venga mi pakhat kan trong trai ya kan trong trai zo tuk zinga thi dai me min thi sada poi khop mai a then ho la chuan in puya ten trong trai hu bolom len tia awa buai thak te lu le ve ati ge tak om si lo wa ma se ka soi du lai ta ka chu kan ti thei lo ni pathian ne na khan ti tura kan dil ni kan ngen ni lalpana that takin romin real saka min ti sakang ti hi kan hiat tel po poimo helai kan kol thui sel don ni o ti phan chua wangin kan trong trai na hen ka soi du chu mi fel trong trai na lalpa ti thin te anung zui thin te a thu om rem thin te trong trai chu chak thi da thil la te thei thi da ni chứ còn khi ta bôi mồ lệ in cái gì à các trong trai chín ta hiện mình trong trai tụt tên mình xóm về chỉ đó giờ là tên mình on phone chỉ đó trang khăn mình on tít chỉ đó các ngày tuổi nào có ông chỉ đó với nhân trong trai bùi thầy tụt có bên bát thiên thua có bên lệ ô thì các ngày tuổi chỉ đó đi mình on xóm mình tu soi tụt tên mình xóm mình soi thầy tụt có bên lal pa hết à thua có bên lệ ô thì các ngày chỉ nghe thuyền diệt san ya vangin soi tu ko chapa kan soi le mai pai don le ti ka kai tu thin chuang zel chon ngai thatu ten ngai thatu kan dia lom tia ngai thale ta mai kan tamang ti lau thin he ngi thi tam tak ta kai tu thin ka kai tu ne kan thui thin awak na sa thin chun tia ga chon voin ni ya het enge poimo chan tra ka nun kan uluk lok chuan cái gì khom rây to thu căn xây rây to căn ngày thác tầm to rong căn lâu bol chua tầm to hiền ôm gì à anh này lo vắng chua vàng chuan Bible chuan anh tiếng nghe ti mi cái mà ôm reng lâu chuan beng ngapa chuối nó ôm à vui chuyện tiếng anh phom mà mày ăn phải à càng thủy nó tiếng gì chung mà lên chân chín trà rồi hắn siết thâu vào khăn bung ruột khăn lâu giọt trắng ruột giọt cái gì chung à vùng cái soi xuân lộc nó vùng ngã trang rùa khan ô trang rùa khan bay chui nom thiệt đi mía zom reng lâu chuan en tin nghe ara chuột thayang trang li kha en le mala cái grab kui cái ni kapa zom ku pera lo pera bay thiệt đi ara pe thiang him thin ti te soi kha om zia chu voi nia hian kan nu na lo ro chuak tur te lo lang chuak tur khom tur yan zom krista pathian thua kan om reng lo chuan alo chuak thei reng lo cho wangin kaima lovin eng ma in thei si lo wa atia soi chun zoma hei la hi chen an la na sale lu tu ka pathian thui lak bi kan na ya abuai thak ka ti engai tu anga em heng te kan tu soi me khia chun zom kha ni sia changa cái mà là vấn đề mà anh thấy xí lâu, à trên cho uar đó cả, căn dùng thấy thế căn mít khắp thấy thế, à mà lâu chúng khắp thấy căn đi lâu quá, cho cái này thấy thế mà lâu chúng ấy thấy căn đi lâu quá, anh kiếm, nhà mà là mán tiền, mày à, thì lâu hiện này lâu quá, mà ní chúng ta so ta lòng, anh đi lệ nó ba vào rồi em, căn thì thấy lâu chuan, căn bắt thiên thì hậu về ôm mà ngó. Katia engi hawa turu puye ti hey rong bol tu kan ni ve loma achen chu bol kan pet mai maya kan pa chen bol pet thi lo tui ve chek chu ding chu mo ama lu yang ma kan thei si lo wa lal pa chu pet ve thu zel chu ding chu ka the ni chu kan he thiam em ama lo he deng ma kan ti thei lo kan ti rual hian engi a soi tum chin le engi a ko tu ma he hian engi kan en lo le chúa vàng chuan đốt te kan an soi le nga la fiam thu te kan an thua kan pa thian chuan fiam thu te du om manga o a ho ve thilom ka ti chang chuan
mà sẽ phiam cho thò là cho Bible à phật đấy mày bốc xí là do soi trắng cái này hết rồi hiện tại riêng là do soi trắng cái này cái này có mà ni anh là thọ quý ba là bà do cái soi về xí mà riêng mà anh thấy xí là chúa nên bắt hiện cái do lâu soi về đấy được chút mà này thật là cái gì chứ mà sẽ Bible cho do soi bàn sân ula cái này tua ngài hay soi tên lúc cái đủ midang ka pa merna ni lovin ma se soi tum zok ta ro ichu enge ni pathian thula ma te ko in kim zoki kan hoi ya poi mo pathian a wa thil kan dil le kan thil ti ko ma chan chin thakila te ama lo chon en ma ti te lo ma tho lo chon en a hi lo thon vet don ti la mi chu a chiang ma se i ai thei le dai tho thei le i sun thai ek thei te heng song so chu leilung pian tir ta kan kinga din khan a siam sa lalpa na pe siang dang la tum to lo chu sa tum lo isual le I that la ni lawin I khap thei don khap thei tu ri kinga din to a siama bo chiak na an tu lu ta ma sei bo chila bangin I mi di chik to ti chuang lo lalpa ti sa le om sa to zo ka hi kan soi fin po thin hay hi dik lo kan la tam lut tu ka adik lo hay chu kan khetlang don ya oh hay hi soi tel kham adu ama la bideng ba kal thai si lo han ti te hi thil mun ta ka mi na chi zo ka min ron chi ka min zo chuan kan ar te lu pong fo mai chang thai lo chin kan mai fo mai lai pan ti du lo tam ta ka na ya chun tiang chu kan ti nem si ya ama lo kan ti thai lo ti chon lai pa chu la ba fom tok ve chil la ba ti du da ve zuin te hi ama lo ba kan ti thai lo ti lai pa chu zuin te du le zuin mang ta pa thian ra man chang lo ti le lo si ya ke sa soi le ke sa poi lau pa tel lo yang ba kan thai lo lau pa tin an ke sa ni chu tin ngai tu nga yam chilengu ki dan chi bula han kal tir te u tu ping chon ngai ru thiam mi ka chon fin na o ma tia ngai ru da pa bi thai lo o ma ngai ru dik thai hi pathian thu hen hei kan khiat tel tan ka du ma kan soi tel khaman thil song song ki su bel vek su kan ti su lang lau pa bu da bel vek lo bang hei hi leimal som na po hi ada avek to lalpan an suala mai tin ala kir le to lo tak tak a chot ai chiam chiam a thok chiam chiam ani tap mai zola te om pho thin he la hi enga tinge ring lo tu ten ho sak thur thur le enga tinge an thaira te chat bi ke mem le enga te ring tu si chatwal twal o chatur khopen voin ni a hian kam dun kan uluk lo mo le nun om tur khopian kan nun kan uluk lova kan kut koi thai ra chila te thileng ki ma hian la pa mang som ta kin kan nun kan uluk lova ngin che thi na ni chu chu ni poi e mani hay zo ka hi kan fiat mai fo thina a poi ka tia voi ni a po hian nulat langwal te kan ni ya o langwal mer chada wi du em nulak mer chada kan du em nun uluk ro le chumi chang thei tu jot pe thei tu la ba hian ko ne inu ni chan ta thei tu kan uluk la lalpa ta ni wong chiam nim la ni ti den sual ka kal sanam le ti a chot ni ti den pathia thua ka lo mem anung ka su yam ti lo mai tu ro sual ka in zir tir bak bak ka in tu ne na tu ka sual zo ke min lu khata ti lo tum na ni rin kan khata chuwa chu chalam pathian thu kong so lam pang rumati in tu nei la chu chu min ne se min khwai sok se khetam sok tur kan ni nikina fadao te pokan na yang fa te pokan na yang a chelam hi khil su a chalam hi khil tamula khong lu tam ro tak taka chuan kan khiat phak chen bar ma po lo na hi lim kan kha kha enga tinge indi lo chong ka bang chau ti thin ni awang khan lo na min man ne to min tu ta ka fa ni ya pon tinga ti tisu an tiang che tisu an buang che an madam che ti evek hi kan ti dan ni chu nga chu na dik lam in zir tir tam ila in ko hu tam ila chu om dan dik chan tlak nun kan nei na tu chun zak mai ni chu poi mo em ani chu magin ruwa te po nulam mel chatak kan du chuan min pe thei tu pathia tu danin ni ti din ka omem a kong ka soi ma thua ka lo omem ti la ya hi kan buai puyanga chu ta chon lal pa na ko pui om mi ti ka min pe do na lo cái này po hian min pe khi tro ruwa heti hian kan om te wung mai ni
pek ta ka fa ka te du ta le chi ni lo so sual chi chu ni ho lo atro ro la ho le ikai tha se lang o chu bang chuan kolosa bung ni chang li a chuan ka soi sual kolosa bung li chang ya so ka le ling kan sei chu a chuan trong trai fanula chu mi a chuan lom phu phil chungin ngai ven ro adita ni chu với niên kan trong trai nó te kan ngai ven chi na ka chu kan ngai ven na với niên ngai ven lo tap tap kan om ka soi chin su ba te kan trong trai kan tia enge ni a theng ta lo po ka chuang lo lom thu po sei le ko chuang lo kan tam mai hay ka trong trai thu pui tho te ka lo om ta kam mo rei to ni kum le ka tho khang e mo ni pa chunga le pizza mi ka tho an dam le dam lo hi report lo ven ti mai thaya kan saram nia thei chin trong trai pui tur ka tho kha ni kan sari ju dam mai thei lo ba lalpan ti dam na chang ro chuan tu khan ni sila an ni ga la thoa la trong trai pui lo tu ra kan nga ya oh le voinian kan trong trai na te lalpan ni kan shen na te hi vonia kan ngai tu ngai lo wa wangin chan tlak nun kan nei ngai lo wa ngai chan tlak ngai tu na po kan nei ngai lo wa mi pakhat ka soi pu ang khan ram kal tur tha pathian ne na atong traya azin tho chu tong tra lal pa voina mau ka sat do na ka mau huna chu min veng la in kho pal thil te in sa pal te om the bang in lal pa min veng che tia atong trai zawa ipte puya ga kal phaya an kong kher hi na vela colombo dan lo pen luk maya sit khala lo ru ka thu be hala pen ta char me da thu lo rik chuan angai to chu ka lalpan mau pula min zong a cái ta la colombo ta pen te isia ti ni oh chuan kan trong trai to na ka ngai tua thin la khia chuak thin la chu kan khia chuak thin la kan ngai ven thin lo ba kan mun koi chan tlakin kan mun kan mang lo po thin la kan uluk lo pa po thin kan thil ti kan khia thin lo ba lom du kan tal thin kan om thin ni chu ring tu te om dan tu la trong trai na chan na ni in alang lo fo thin sub number som pole pakhat chang so panga kha en ta la ani chuan mi ko wanga ti chuan ka changang kai chu an bang an lai chuan an ne na ko omanga ama chu ka chan hi wanga ka choi sangang lalpa chu ni chu min ko wanga min ka changang angai kha ka nuam taro ma se achang masalam khan thir la o chang som pali kha en maro en tingati ka chunga mangai na akna kada wangin na ti kherani chu chang som panga chang kan siar chona dik thelo chang som pali khai siar tel vele khan enge lo se kan achunga khan manga ina akna kada wangin achan him thina atan pui thin don te chumi om sia chu mangai tur dik tak manga ya chumi mangai tur dik tak mangai thuang chon ke ape na a om tinani chu wang chu la lo chan him thina atong trai ka chani la lo om thin tinani chu wang chuan voin ye chang tak nun kan nai tu ren inun iul apoi mo I trong trai na thin te ti thil dil thin te ka ngai tua chun som thin ro a thengem le theng te ki ru khopin kan nun na hi a omen a do theng lam pang hi ka lo in bu sayem dong thei tu ren voin ye na do theng lam hi a thaim chulam chu ka in en fia po apoi mo chulam chu ka lo in check po apoi mo tlatani chu ti ni si lo chuan voin ni ya hian enga tinge eng wange ti zo da kan nei po nga nun buai kan nei po ba chu wang chuan chan tlak nun kan nei the turin in en na le kein en na tur chu khoyang nge sual ka kal sadem thil thalo ka tiam ti ai ma hian kan ngai tu tur chu pathian thua kal omem chu kong chu ka so em le ti in ngai tu la ka ngai tu na wak vel te hi pathian hria da thei tur thil sang tak ngai tu em ta ngai tu chuan thia tin ki start ho ya sala woi tu rin min du chu ti lampang chu voin zaina hian kan in hria tir du ani hela bi kan ngai tu ngai lo thil chelam ti lo tur kan soi tak tak a chen in khom lo te kan sei khom lo te in khom lo ho ai chu in khom that zia hi soi la chu in khom ho nun chu handang lam te re la in khom lu zia tilang tur khoben kan nun hi om te reng sela voin nia hian in khom lo hi soi ngai lo ba in khom lo te in khom an chak chu om zia chun
cái thì phong thủy thil a chelam hi kan soi uar ro tuka a chia hi ngai poi mo te u a chia hi sordan te kan thia poi mo ka soi thin hi zain in zum zan tin in khom kim taka ikal tilang sar tu em chu kim taka in khom be thelo te hin ya lu ve du mai ne ni hay ya hi kal thap thap tai la kal kim bi kam lo soi tur kan nei don mi ala kan ha thiam chu wang chuan vo in ni a hian kan hriat tur chu nang ni in soi thelo wang kai ka soi thia wang hian in ti thei chi ni lo angai ka tu in oma wang chu soi ve thei ka ni ti ka in hria thian ka hu chuang lo wa i hu chuang lo wa kan hu ve ve ka ni ang tlang ka i nang khada kan lu chi chu chu poi mo em ani lo in da sa le lo in ti hriat bak tur poni chuang lo hay ya hi speaker kan yelam ti ti chi lo mi puyom lo sa speaker lo bang mi pui bang chu speaker mai mai leilam mu thei chi na mo lalpa bang chu ni te me mai pakhat na chu chun tiang a sel chu ni he kan man thiam poi mo ka ti le mai khang te kan soi kual ta ba ka ni kha chu bang chuan zan ina hian he chan tlak nun inai kan nei the tu hin enge poi mo thil li di la ingen thina thil kam bai se kan hrak thina chu ta chuan chan tlak nun te in nun kan nun hi khoya nge ala oma khoya hian nge alo kal le engkong nge azo a thu kai ma hian lo omen na chu thu a chuan alo omen le ti in en fia na i bang te u chu kan man chuan chu mi a chuan lalpa ngai chuan chan tlak ani awangin kan dil na ang le kan bai sengin kan that na tun lalpan min ngai to sanga min chang kong khat le kan soyang toy te in chu ta chuan a then chu a rei du em kan ngak le kan dil na nga theng mai si lo ba thil sual kala ti si lo ba kala in kho ma ka tong trai bible ka chira kala sharing ve lo ba ena ki ngel pan min chan thai lo le ti ka so ya om le thi taru chu ta chuan nge poi mo kan ti chuan chan klak mun kan ti tho tho kha apoi mo ending nge apoi mo voin dia iti thai lo idila kan tin lo tur kan ti kan bai se ya lalpa ne na kan thena ni chuan ti thei ka nei lo zia hi i khate ngu kan ha thiam em ti thei ka nei lo zia hi ai la kan dil ti thei tu ne na a ti hun tu ra hi lo ga hi ni chu chu chan lang nun kan ne tur chu ni min chan the chu a na lam pa hi kan thei lo tang pui a rei du khom mai khathili han ngai tu chen chon rei du tak mai ni mo ruata mangai ta ga phe chu rei ta ka ni khat poi kar khat ni hi phe chu kar khat phe chu thak khat da chuak he thilia ha lam pang kan thai lo ba kan du ne theng se kan tia kan ti thai lo kan se na kan se thiam lo le le lal pa ne na ka ti thai lo pa gin a ti thai tu lal pa ne na ka the na lal pa ti thai tu in a du hu na a lo ti ve ang chu ti kan min so lo ba chú mun chú cắn này lo ba cắn mình trên lo vàng in chan klak mun cắn này lo phô thì chú vàng chú anh sẽ ina hiền đăng lệ cái lâu thèm har đeo mà sẽ nạp rau rồi à lâu thèm này đó gì à hun taka với nhà lâu bên anh chú à đông tu riêng à đó xấu tụi em à tin tụi em thì làm hi mình em chú làm chú lâu bên mình cái chiang à ngút cái mình thế ra mình sẽ chuộc em mà cắn sầm dài thật quay anh kiếm ở trên chiếc cái mình cái tua này chú bằng khôi anh kiếm cái tu hiền cắn chín lẹ chín lậu mình phải vàng in lal pan pe ka hun to em mo enge kan din mun lam in ngai tu mi lo hian thil kan di la alo then har do chon kan vui mai thin a then chon thil su kan lo thai hil dai to chun tiang nun chu voi nen chan tlak nun ani ngai lo ti hi kan khedo na ni chu bang chan tlak nun kan nei thei nan kan pathian thu chuan min aw la ka chalang che thil ro pui la in thup i khet ngai lo chu ke en tiram che ti in min tiama o min tiama ka chang ngai don che ni min ti a ma sia chan dan tu ro chu nang ni ke bai om rega ke ka thu nang ba ni om reng phot chuan in du piang dil ru chuan pekin ka peng chu ti zo ka he min sir tir dan min ko mu dan chu ni kan du dil tur ne lo rel ka du lom te lo dil mai chi lo rel ma mo khobir pathian thu pe ka pe nam ti ngai tu chu ni
chulam pang se chu pathian thu hi ni min zir tira tum ni du dil chi ni lo ke po du ka ne lom na thok lo sum na ya ei hu ka du ve lom chu tiang dil chi mai ni lo tro kha ka min sei pu ya tum lo a thu in chu wang chuan voin ni ya hian lalpan trong trai na kan thil di la hi pek min tiam rual aro chuan o chan tlak anun nei tu chu hen tiam hi ti ni o nang ni ke mai om reng ati le o mi fel trong trai ni chu o chu o ka trong in la ka thayen mi lo chang to o phone call lo ga lo off lo ro a chu le chu mi fel ti trong trai chak tak thil ti thei tak ati po hi eng hi nge thil ti tak tak thaya eng hi nge ni lo ka ti chon mi fel lal pom thi a thuor kin ke pen thi a thuor lo om reng te kha an trong trai ne chak ati thi voi ne in te ngai voi ne ke den fia fo tur chu pathian thua mi om chuan lal pa thu hi ti mual pho phal lo wang in a thu soi hi di khapa wang in chu mi ti mual pho ai chuan vo India hian leile van bo ro po di so enga ti mo vanya thui dik lo thei lo an ya wangin thu nung thu thil di thei khan dai riam tom na ni a do da soi don lo ma se alo tlor alo kheng lo tia alo ni chuan pathian thu lam ni lo min kai ma ni lam ni chan tlak nun kan nei lo wangin min chang lo pekin kan om lo ti na so ka hi ni ti hi kan kheda poi mo le in ka ria tling fel tha in ti all em pathian thu kar lo thuan soi phei chuan rau riu in ngei nai kan nei cái gì bộ phận là thu cần soi à cho nên thu cần soi lên à và thiên gia cần tâm cho in rin ni làm po study cần lên à cần gì à à tôi giúp mày à mi fail tất cả năng về đi fail vàng đi lo ông sẽ tất cả chuan và thiên thu ông tự chỉ đàn tổ số cái này cái này thiam em và thiên công số đàn ông cái này chú chú chán lạc mình mấy số cái này riêng tu te ông đàn tu là ti đàn tu là hết cắn chân vô cái này na sao riêng vì ngày đó tu hiểu thế rau quý riêng vì ngày đó cái này à à tiêu lâu lắm chúa vàng chuan hay cần khiết thiêu bôi mồ khúc pin cái à vậy na hiền chúa vàng chuan với nia hiền lalpan au min au ru ka chagam chu mà sẽ cái chan đó nó chú cái chan du mi chú ege ni cái mà ông reng chin cái chagang cái ti à ít trong trai na bộ cái chagania à ti te hi ege ni lalpa thul om chin le a kong zo chin te hu hi kan trong trai na a chak chin ni ti hi min khil da ni chúa vào chân chung ngày event training cần trong trai là những cha những lộ trình nó em tin và thiên hay là cần thiên này cần trong trai đi cần ngày tua phâu tu đến cần chụp một phâu tu đi thấy hiện mấy số lal pa pon lốp bể chỉ là cái khi khéo lo mấy thế chúa vào những khi lệ khéo đó lo vào lo biết lo mình đã yang em vào cái biết lang nun tấn mấy tổ lo vàng in san lang nun tấn mấy tổ lo vàng in chu ni ti zai nan kan khiat poi mo le in khia chu wang chuan nang le ke zaina hian chan tlak nun kan nei theina turin voinia lalpa a win lalpa a thu a lalpa kong izo in voinia kan tong trai na ha te ingai tu le tin i chui thi dila chu kong a chuan kala omem a ne na kalam chu kong chu kala zu empty hi i buai pui te u thil sual ka khoyam thil thalo pati empty lam chu ingai tu la bang u thil thalam kong kan zot lalpa lam kong kan zot chu sual tu ti mual phoi om mai ni alang fil tu soi angai lo ti mual phoi krista enga om thin so kani kai ni chuan ti mual pho ba sak kan tuma ato pa kan ne lo fo thin mi pakhat piang thar pakhat po apiang thar tha ai dia a khumbula zu ada nang saten na ke in don lo che I cho te ti tia khani nuwa chon azu a in le dai mai ni chuti lam chi chu ni lo bible chuti lam chu dau tur le musit tur lam ti lawa dau dan tur chabera chu enge ni kan ti chuan ni tin hilal pa kong zo ila chulam chu ke pe ni la chulam chu pan ni la sual chu kan dau kan ne ti na alo reng mai ni ti he với niang chu chan tlak nun lal pa chan du te chu nun chu ni ti Beijing group family te kan za in heng hi khathar leng u ti in chan ina kan so mani a thu kan soi te lal pan kan za tan mal min som sako se